tuna video kanin ho tur hi me che pakhat ke thari ti mingpo apa thunun na le apa du zong ne na in nei tura anorna wangin aril ru aboi hle a chumi ti tomnan chuan restaurant a waiter pakhat abial palem chang tura aroi ina ani don ani movie chan na chuan restaurant lo langin mi house tak fano nola mel thazat mai Catherine ani chan restaurant waiter pakhat David ti mingpu hne na in restaurant a zuin nei thatber khat milo pete atia chuan hei hi poisa tur te en dollar engemaw za chu aip te a athun sak bok waiter chuan alo hre thiam lo tak zet mem milo hre thiam te engeom zia tin a zot chuta Catherine chuan chelo pa voin tlai zanria kil pu tan nangma hi ka du je ni atia David ti in kan soi to mai don nia David chuan Catherine hne na chutianga man tangkai thei tura inzuar kan ni hleinem alo ti Catherine chuan ani chuan in manager mo ka du milom hu tir te atia David chuan ole mem kalom hu tir don chendia te in manager ko turin akal san minute reivak lo nuwa David chu manager hruain alo let le a Catherine hne na chanpui theina chekan neim tina zot Catherine chuan David zanre ei puya tan adu thua lo hrial manager chuan ani thu ani mai lom atia chuta Catherine chuan dollar engemaw za chu phor chuakin hei hi kalo pedon che voin thlai tan chau tin angen manager chuan ole ani chuan kalo ti sak theyang che ti in Catherine poisa pek chu ala David hne na in na thona hmun ania a tha theyang ber khan I thok don ya ti in adara aben sak thau nuwa akal san zui ngala manager a chuak chia ti in Catherine chuan David hne na dokan kil pui torin asom zui ngala David point hre tak chungin dokan chu kil pui veta a chuta Catherine hne na ka laga tangin engthil chiang ya hi be sei tin a zot hlal Catherine chuan abets la chuak torin alo ti zeu David point abets chu phelin aip te a athun that nuwa engthil nge kan lati don tin a zot chutia anom mek la in kongkalama tangin Catherine pa le a tho pui pakhat chu an lo lun meka Catherine chuan lo mo in David hne na tuna hian kan thil ti tur alo in tran don che tin a hril David chuan alo hre thiam lo kher mai engtin moi ti a athi chuak lal Catherine tho chuakin apa alo loma anin kwa nuwa apa chuan thil poimo taka biak che ka du a tin a thian pa chu heri ania kan investor te jinga mi ania tlangwal fel taka ni tin amhel hriat tira heri chuan Catherine hne na kanin mu thei chu kalom hle mai ati chuta Catherine chuan kapa tu emo mu tir chak deuh che kan ya tin David chu amhel hriat tir David po in ngai tu harin Catherine pa hne na kapu kanin mu thei chu kalom khop mai tin chibai atuma Catherine pa chuan alo lom hmel vak lo an ngoi dun wang nuwa anin chibai ve thei ta ram chuta Catherine chuan a bial pa ni thua hrila apa chuan kabula hian local hnai te hole watanga ya nia ati ma se Catherine chuan chumi ma in zuin ho phat te ango atia apa chu alungoi hmel vak lo chuta engtia reng ya in lowin zui to Catherine hne na chuan ati ba deu nuwa yin a tong David chuan lo tong khalin mi hang kan ia wangin min lo yai dewa mi atia chuta Catherine chuan am hing chu David ani etin a hril kum chan vevel kan in zui to a in nei po kan tum hnai to khop mai chung kwa din wat kan tuma kan du zong hriat kha ati apa chuan ani nen hian fa nei dun iduamo atia Catherine chuan ote reng mai ani nen fa nei dun ngei ka du ati ania nga min meng moi le nal fa kan nei don alom tro ka mangai te in David hne na soi chuta David chuan Catherine hne na ka mangai min nei du tak ang tro atia Catherine chuan ote reng mai tuna po hian ka nei du ngal che halo tiwat chuta Catherine chuan apa hne na rei lo te mi lo hriam lok te u tin an kal san ta ni an kal fa nuwa David chuan Catherine hne na engthil nge min ti pui tuma tin a zota chuta Catherine chuan kapa lo kal pui pa hi ka hne na tanga in thiar fihlim turin ka du a hun rei tang min be sei to a ma se ka du si lo atia David chuan ma se ipa thinari mangti ka lau ati Catherine chuan nilove athin rim don lo kalaka athin rim gam don lo chu wangin dar kar chan ve tal hun min man pui le ro chuan kapa ril ru kan min huna hian min chua san le mai don alom kan in nei rem ati huna a thian pa khan min kal san le mayang
chuan ka du lo zong min nei ti ratum to ngai lowang ati David chuan ka chuak to don ania tin chuatum ma se ka thin chuan alarem te zong lo ngoi lok ro I vun ronga wagin an musin mai thei cha ma se I haider don nia ati David chuan ka vun ronga wangin nangpon min ja chami ti in a chua san ka thin chuan ka ti pal tilom lom ma se David chuan a chua san lui ta thowa ka thin chu apa hne na chuan a le to a apa chuan boi a to pa chuan mal takin inun I mangang te ka lau pui khom mai che ba ka ani kha chu I pasal ani theidon ami ani yang hi chu kan chung kwa nen inzom na nei pui ka du ngai lowang atia ke thin chuan ka pa ilem chan hi ti top to ro David hi tlangwal fel tak ania sin tia a soi mek lain David chu lo kalin I hria tangin stock trading chu engma hriat ka nei lo ma se mei che en kol chu ka thiam zong tak ani min lo hre thiam don nia ka pa atia ke thin pa chuan ipa kan reng lo ti in akut ha lo lak son sak David chuan da tha e apoi lo ti in zoom khada honga kapa he zu hi kalo kalna lama mi African zu sikan tribe ho omna mi ania chu mun chu kanin nei na mun tur ani ngal bok adikem ka manga itin ke thin bianga chuan fob zeu ke thin pa ngai dan ani lo chiang kher mai engtin moi ti a African tribe ho jinga mo chung ho chu ram palai lenga anilom ni an om atia David chuan oni e namdan pa ngain kanin neyanga kan fa de po chu ta chuan piangin an selian bokang te in zoom chu ke thin pa ma a chuan ada saka ke thin pa chuan in ti thoven ka du te in chuan lam siamin a chua san ta ni ke thin pa chu pin dan danga kalin ain ngai to na sa hle a chuti ain ngai to lai chuan pin dan banga na thok te thalak in tar zinga David thalak chu amu fu hlau mai ain wangwang nuan na thok pakhat chu kowa ami ko pa chuan sar mamo ine mi tin zot ke thin pa chuan thalak chu ko kin he pa hi tunge ani hria em tin zota na thok pa chuan ani hi kan ges zinga pakhat an dia ati ke thin pa chuan oi lo kher mai bets belin che akeng box sia tin poisa mo khonga in he pa hian ka fanu bula hian enge ati min hril te tin zot poisa a athama wangin na thok pa chuan David chanchin chu alo hril fai veka ke thin pa chu alom kher mai nui de farwar chungin ke thin te do kan kil na chuan ale le ta a chuta David chu deu so mel takin karila tram to ania tin ai chak zonga soi zat zata David ne na engwangin nge ingoi renga enge nga ati David chuan min lo hre thiam te alo tiwat chuta ke thin pa chuan a tha lom nang hi wai tar in lom ni ka fanu hian dinar kil pui turin poisa in alei che anilom ni kha kalla ka thil order chu min lo walak wat ro engwangin nge tun thleng ela thut reng atia David chuan min lo hre thiam ro I thil order chu kalak sak thelo che ni alo ti ke thin pa chuan I hna ingai poimo ni chuan thatakin hnai thok tur ani kalwat mai te atia ke thin lo in rolin kapa in sum te engthil nge ti tuma atia apa chuan boi imu vereng lo mi waitar hne na eitur ka order ani hi atia David chu a thuna atangin da tho chuaka ke thin pa chuan hei waitar ka du zong I lo langei don nia I hre thiam em alo ti zoi chutia David a din reng lai chuan ke thin pa chuan fian te pakhat chu chuata a pai thuaya David hne na athar dang min lo pete atia hari chu lo in rolin ke thin pa hne na du tok to ro ka pu alo ti wat ke thin pa chuan enge ka du tok kherang atia hari chuan nang ma nga midang mu sit ching hi kala mungai mi alo he I thil ti zong hi ka pa hne na ka hril vekang chuan I company a poisa a invest zong po kalak chu atir vek bokang chuan arang theyang berin idin mun nga ya bok I thlathale don ani atia ke thin pa chuan ma se tlangwal thil tha ka du wanga hetiang thil hi ti zok kania chuan nang ma le ke thin hi thataka inin kop ka du bok atia ke thin chuan ma se thutlung na chu nang ma siam tur ani lowania I thu kan hnial na ni lo David pon I thu an hnial lo atia apa chu ain ngai tu aboi to kher mai chuta hari chu lo tong chuakin amma a kalo top san lo kha poi ka ti khop mai in pan hi hian inin kop ani ti kalo hrelo ani ati ke thin chuan kan thiam lo zo ka ni e engkima min du sake me ma engkim hi keima thiam lo vek ani ati David chuan ni lo ve ibula om ka thlang hi ka in chir lo khop mai kalom lu tuk zok atia heri lo in rolin karel tram to lu tukania atia ke thin chuan karel tram na rei to lu tuk halo ti ve thong
chuta dokan kilin heri ne nan thua David chuan in thil ei du zong chu kalo lak sak don cheunia ti pa in abets chu abelta ni he video in en tir chu mi hring tu po mo sit le do dal ngot lo tur ti le za taka en apoi mo zia a en tir ani he ti china hian kan video chu lo top le ta a kan video tha itiani chuan like le subscribe mi no pek sakla comment section lama ingai dan ilo share ve don nia